Christian kan ni anga pathian thu kan hret om tak tak te zona kan in nei don ani second nga ngai to na hun inei pathian ni khanna khan enge siam eng siam ani patni na khovel dam rei ber kha tu nge Methusela kumzakwa somruk pakwa Adam Abraham tupa te ming tu tenge ani Esavale Jacoba Isuan par kha ming san nge tidam mi som atidam ani tichuan Isu kha engwangin nge athi comment lama lo drop ro bye bye